Awle, a hmasa berin ka channel lo thlir thin tute zawng zawng in zavaiin chibai ka buk che u ni. Vawiinah chuan milk shake siam dan ka lo hrilh leh dawn cheu a, awlsam taka milk shake tui tak siam dan ka lo hrilh dawn che u ni. Banana milk shake a ni a, balhla pakhat Ih vawiinah hian glass hnih no hnih chiah ka siam dawn a no hnih chiah ka siam dawn avangin ih ka hmanraw hman te pawh kha a tlem a mahse tam deuh insiam duh chuanin balhla kha pahnih pathum anih chuan ih in teh ang a umm no entir nan no no nga i lo siam dawn anih chuan bawnghnute kha hetiang lai thleng ang vawi nga i tel ang a tikhan balhla pathum te i tel ang a khatiang khan i siam tam dan tur a zir khanin. A hmanrua kha chu i lo tipung ve zel mai ang a vawiinah hian milk shake no hnih tur ka siam dawn a ni chuanin hei balhla kual kan tih ang kha a ni a hei hi a kawr a hring vang hianin ih a hmin lo emaw kha in lo ti palh ang a ih a hmin hei balhla hmin a ni a Mizorama balhla kual a hmin a eng nalh deuh ang chi te kha heng lai chuan kan hmuh ve theih vak loh avangin hei hi ih a kawr hi hring vek a. Mahse a hmin tho a balhla hmin hman tur a ni. Mizorama balhla kual hmin phei kha chuanin ih a rim tui dawn lutuk a ih a tui dawn lutuk a ni. Tuna ka siam ai pawh hian nangmah i ina i siam tur kha a tui daih zawk thei a ni. A hmasa berin balhla hi kan kheh ang a, kan zai ang a tah han bowl ah hian kan dah dawn a ni. Le hei balhla kha ka cut zo tawh a tikhuan kan zai ang a umm keimah hi chuan tunah hian bowl a ka dahna chhan hi chu hand blender ka hman dawn vang a ni a hetiang ang mixer grinder ang chi ah pawh khan hetiang angah khanin ih a siam theih vek a khami ah khan i siam dawn chuanin i balhna chan kha khatah khan i dah mai ang a i thil mix tur zawng zawng kha khatah khan i dah ang a ahh a jar ah khan i dah ang a chuanin. Tah khanin ih i her tawh mai dawn a a ni chuanin mahse keimah hi chuan hemi ih a jar chi hi ka hmang lo ang a hand blender ka hman dawn avangin hetah bowl lianah hian ka dah a chuanin umm bawnghnute kan telh leh ang a ka sawi tawh ang khan no hnih no hnih chhuak turin ka siam dawn a milk shake kha balhla te nen a la in mix dawn avangin hei hi. Hei a chanve ai sang deuh hret hian hetiang hian vawi hnih bawnghnute kan ti lang a. Kan telh tawh a chuan chini kan telh leh ang. Chini kha chu ih i duhthawm dana zir kha a ni mai a in duhthawm dana zir kha chuanin ih a thlum lutuk kan duh lo a keini hian tiraw hei hi hei varak fian kan tih ang chi soup soup hawpna spoon ang chi khan a khat vak lovin vawi hnih ka telh dawn chini hi chini kha chu in duhthawm chuanin a telh teuh thei a chuan khati zawng kha kan mix tur a ni a umm thil chi hrang pathum chiah kan hmang a ni chu bawnghnute leh balhla leh chini khati khanin tunah kan her dawn a ni. Umm tunah mama na her dawn a nih chu her rawh le mama. Tikhan tha takin kan her ang a kawmah mama ka lo ti lawk ang. Balhla kha sawm vek a chini pawh sawm vek a tiang a tha taka a inchawhpawlh theih nan kan mix ang a blender ah chuan tikhanin a inhmel vek thei a. Mama kha lo dawm leh teh le. Ka her leh ang tiraw? Umm lo her rawh. Umm tikhan kan siam zo der a, hei han en la a tui hmel tawp a, naupang balhla ei duh lo deuh te balhla ei tir theihna te a ni a. Chuan bawnghnute in duh lo te pawn an in ang. A taste a danglam dawn a bawh khatiang khanin a tui tawh dawn a ni. Tunah no ah kan dah ang. Umm kha a khat lovin kan dah a hei a khat no khat tikhan a rawn chhuak tawh der mai maw tikhan a tui lutuk a mama hian a nghak lel tawh lo chang char char a ni tikhan ihh kan milk shake awlsam leh hrisel tak mai chu a intheih a ni. Khati zawng kha a ni a, ih in lamah lo siam ve la, i fate tan leh nangmah tan lo try ve ngei dawn nia. Umm Duati leh Mama chuan hei an in der tawh mai a, a tui em Duati? Anu milkshake siam kha. Mama a tui em anu milkshake siam kha? Umm ih duh chuan tikhanin fridge ah te an in hma khan siam zawh veleh khan dah phawt thei a nia. A nih loh pawn fridge a dah kher loh pawn ice cube te in tel anga tikhanin a vawt duh chuan a siam thei a ni. Bye bye ti ru le in pahnihin. Bye bye.